Tuntum video a karon tarlan tur chu Indian nu pakhat thingtlang hmeichhia rethei tak tak te tanpui na bank dintu chungchang anih a Tunge anih a eng vanga hetiang bank hi din nge anih tuna ilo thlirang India khopui lian ber Mumbai a chetna sinha hi lo piangin nopang fing le khathiam thei tak ani a economics le commerce a te master's degree anei bawk tichuan lo nei tu pakhat nen in nein an pa te khwa Maswat Maharashtra a thingtlang pakhata chuan an pemta a chuta chuan chu khwa a hmeichhia rethei tak tak degree nei ve lo te thorim zia chu hmu in an nun dan thlak angai ani ati a nikhat chu thlir cherna a thok kantabai chuan chetnai chu ron komin banka account hona paisa da that a duh thu a ron hrila chetnai chuan kantabai hnena chuan paisa da that tur po in nei ami nikhata dollar khat po I hlo tling om si lova ati a kantabai chuan chenna in an nei lo thu le an chung kwa a kungkama an mut awangin rawh laka an in ven na turin tarpaulin leitura paisa khol a duh thu a hrila tichuan chetnai chuan kantabai chu hruaiin bank chi hrang hranga account hong turin a kalpui ta a hmasa hnawl an ni a chan chu kantabai khan ID po a nei lova chenna in an nei lo awangin address ya tur po a nei bawk si lova chu wang chuanin bank a paisa da tha tur po in account hon kha phal sak ani lova hemi awang hian chetnai chuan kantabai te din hmun anga ding mi rethei tan bank din sak chu atumta ani tichuan thingtlang hmeichhia tlem te chu khawmin bank din na tur license chu India Rama Bank Global Reserve Bank of India a chuan an dil ta a hmasa heng hmeichhe tamzawk te hian ziak le chhiar po an thiam lo awangin RBI chuan an lo hnawh saka tichuan beidong taka kir le in thulawm om lo tak mai chu an khwa a hmeichhia te chu a hrilh ta a nimah sela hmeichhia te chuan so what ziak le chhiar te chu kan ziranga ni mai alom tichuan license chu kan dil tha le dawn nia an lo ti a tichuan chetnai chuan ni tin ziak le chhiar chu zirtirin thlali hnuah license chu an badil tha le ta a chuta chuan ama chuwa kal tawl lovin hmeichhe dang te nen chuan an kal ta a chu hmeichhia te chuan konfi takin RBI officer te chu calculator tel lova paisa punna in chhut chak siaka an va chota a maktak maiin heng thingtlang hmeichhia thlali liam ta a ziak le chhiar po thiam lo te hian number chhut chu an lo hne so kher mai an tuai bik lo zial an tirin RBI officer te chu an hne ta a license po chu an nei thei ta tichuan thingtlang hmeichhe rethei tak tak te tanpui na turin mandeshi bank chu kumsang khat zakwa sumkwa pasari khan din ani mi rethei tak tak abikin hmeichhia ten bank chu an ron hmang tangkai ta hle a idea chi hrang hrang an ron the chhuak hloma nikhat chu kongsira chawhmeh zuar nu pakhat hi an bank ah chuan localin chawhmeh a zawrh laia ni le rawh laka veng him thei turin paisa aya nihliap chu loan angin a ron dil ve top mai a chuta tang chuan chetnai te pawh hian chumi idea chu hmang chhun zawm ngalin amamo tan loan angin nihliap chu an pe chhuak tan ta a chumi hnuah chuan thingtlang hmeichhia te chuan an tan an hna thulh mewa bank a kal chu an harsat thu an sawi le a tichuan chetnai chuan a han ngai tuah le a mi te chu bank a an lo kal hman lo chuan Tunge bank hian kan papan mai zawk lowang ati ta a tichuan olsam taka bank a kal ngai lova paisa an khoi che thei nan smart card chu an pe chhuak le ta ani kumsang ni som pahnih khan India rama khokheng na satak a lo thlenga nu pakhat hi bank ah chuan arang kachak da kham tura localin arante eitur le intur leina na a hman duh thu a soya an harsat na chu hria in chuta tanga rei lo te ah chuan mandeshi cattle camp chu an din ta ani ran nei tu te chuan an ran te chu lo hruaiin cattle camp chuan chaw le tui an lo pe thina kar khat chhung lekin chu camp ah chuan stage zathum atangin ran nei tu sang sari chuangin an ran sing khat sang li ngut mai te chu camp ah chuan an ron hruai nge tichuan ni khat chu nu pakhat hi bank ah chuan localin phone pahnih leina tur lawn a ron dila
chu nu chuan a hna awangin thlanga lai a fa te laka a awm bo a ngaih thin awangin a fa te nena an in biak pawh na tur chu amamaw a ti a nimah sela phone hman dan pawh chu a hriat loh thu hrilin chetnai chu amah zirtir turin a ngen a tichuan chetnai chuan amah anga phone pawh hmang thiam lo hi mi tam tak an awm tih hria in Monday Shi Business School chu dinin he school hi India a hmeichhia te tana business school hmasa ber ani a he school ah hian hmeichhia te chuan thil chi hrang hrang tan training an nei thin a calculator hman dan te phone hman dan te leh printer hman dan te thlengin zirtir thin an ni a tin khodanga hmeichhia ten hetiang training hi an nei ve theih nan anmah ni rawn kal ngai lo turin school bus an siam a he school bus hian computer te leh an mamawh tur tin reng chu a phur thin ani nikhat chu hmeichhe naupang pakhat kumsawm pali mi lek latta class 7 zir zo chiah chu bank ah chuan localin a sikul chawlh laia a thawh theih nan bank ah chuan hna a rawn dil ngawt mai a chetnai chuan engwanga chawlh hman aia hnathawk duh nge ani tih a zawh chuan lattai chuan high school a kal a duh thu hrilin an khua a awm ve lo thu a sawi a chumi awang chuan an chawlh thahnih chhung chu hna thukin a hlawh chuan khodanga high school a kal theihna turin cycle lei a duh thu chu a sawi a tichuan Monday Shi Foundation chuan lattai leh sikul naupang hmeichhia sang sarih lai te chu an sikul kalna a an hman turin cycle an pe ani tichuan kumsawm hnih pali zet chu hmeichhe rethei tak tak te an puih hnuah chetnai bank chu a hlawh tling ta hle a tunah chuan he bank a account nei hi mi nuai hnih chuang awmin loan pawh crore zanga zet chu an lo pe chhuak tawh a a rulh letna loan repayment rate pawh za a sumkua paruk lai ani nghe an rethei luat awanga bank dang zawng zawng ina an hnawl hnu thingtlang mi rethei tak tak te tan hian tunthleng hian Monday Shi bank chuan a kawngka te chu a la hawng reng ani